Tun hun bung tawpna pian i thlauh thang ziak kan ngaihthlak a lo hun leh ta a. Ah min ngaihthlak sak tute hnenah lawmthu ka sawi a. Khawngaih takin like emaw comment emaw te ah min lo hnutchhiah sak leh ula. Tin min lo theh darh sak leh turin inkhawngaihna kan dil leh tak meuh meuh a ni e. Ka room lam pan chuan a tawpah chuan min thlah ve ta hram. Mut hmunah te chuan ka ngaihtuah zui rauh rauh a. U Lucy thusawi hmana a mizia ang te kha a nunah i lo lan atangin a lo let leh a tih thu a sawi te kha. Ni e kei ngei pawh hian kan inngaihzawn hmaa a mizia leh kan inngaihzawn hnua a mizia inthlak danglam hi ka hai bik hauh lo. Ka lo inngaihtuah muhil nge? Ka bianga chul riak riak tun awm avang chuan peih lo deuh hian ka ming a. Chiang zet hian U Zoa nen kan inmelh nghal sak mai. Thawhphan pawh awm lek lo hian ka thu ngil nghal suk. Nui chhuak hawk hawk chung hian, I mutui bawk maw? tiin a ding ngil ve mai a, ka bu nghat. Kan hawi kual a ni lo sang tawh viau leh nghal. Ka lukham hnuaia ka phone chu dap rak rakin dar zat ka en a. Phawk lutuka U Zoa ding khawng luah chu enin, Ngatinge min kaihthawh vat loh? tiin rang zet hian bathroom lam ka pan nghal a. A nui hawk hawk ri chu zingkar atanga hriat atan chuan a tha lo lem lo ve. Ka intihfai zawh chuan ka chhuak a, U Zoa hi khum mawng lama thu chung hian phone a lo hmet mual mual. Thawm dim zeta pan pheiin a sir zawng chuan a thil en kan en chu ka nui chhuak hak. Ka messenger te, ka whatsapp te leh message pangai te chu lo check ve a, ka nui ri hria in a la phu zawk leh nghal. Phone a ken mek chu bedsheet karah hnawh lutin a ding chhuak vut a, tukhum thak lo pui tuai hauh hauh chung hian I zo tawh a? a ti sup a, nuih zai insum zet a enin ka mit ko ka san zeuh. A awmdan lai vel lutuk chu ka hmuh ngai a ni lo a lawmawm hi ni tawp. Chuan ka phone kha nga tan ngei tih tiin mit ko sanin a hmaah chuan inkuangkuah at hian ka ding a. Hawi kual thuak thuak chung hian phone lei ka tum a ka lo zir lawk a nih kha a ti thum dut a. Za zet hian ka nui a, zak hmel a pu ve deuh reuh a nui ve suk suk mai. Awle i thiam ta em? Ka nuih za zualpui a reh hnu chuan ka ti a. Lo kal teh, ti hluk hian ka kawngah vuanin a lamah min pawt hnai hrut a. Chimawm nu, tia lo kun hniamin ka hmuiah chuan a fawp zeuh a, a inla hrang leh. Nui pat pat hian ka lo en reng. Dar sarih leh minute 14 ni a, Dariat bawr velah chaw kan ei dawn a. Hun serh kha dar khat a nih kha, chumi hma chuan min bazar pui lawk dawn nia, ti supin a lo kun hniam leh a. Ka chal chu si vang vangin zawi sup hian, I rimtui lutuk, tiin a inla hrang leh nghal. Rei pawh insiam lovin chaw ei tur chuan kan inzui chhuak a, ka tho tlai si. Engmah pawh ti ve lova chaw an chaw han ei tawp mai chu hrehawm tak a ni. Mahse min lo be siam siam hlawm a, ka inthlahrung lutuk tur pawh ti zia awm ve deuh. Chaw te chu kan ei kham a, ei na seng ka duh ve nen U Zoa leu luau hian a nu bulah bazar kan ngaih thu sawi U Zoa nu lah in Kal ru kal ru a lo ti mai sia, nuam lo ti zet hian bazar tur chuan kan inzui chhuak a. Motor a lak chhung chuan gate bulah ka lo nghak ve. Rei lo ah bike hi ka bulah chuan a lo ding a, mak ti fe ka en lai chuan nui suk chung hian lo chuang la a lo ti sup. Ka en vang vang a, motor a khalh pawh khan a che lo em em a. Bike an khalh phei chu amah lian sia a inhmeh ngawih ngawih. I khalh thiam maw? Ka ti nun a, nui hawk hawk chung hian i rin phak bak ai nasa in ti a mit min siaiin hma lam chu en run a. A leather jacket dum tak zet leh jeans pawl boot lawk zet bunin a bike khalh nen zawng zawng chuan mipa hi ni hliah hliah. Kei pawh zei lo deuh chuan ka lawn kai ve a, kan tlan chhuak nghal. Bazar kan lut chho va, traffic zamah kan tang zeuh zeuh. Kan sira motor a chuang hmeichhe thenkhat te chuan an lo melh leh hrek hrek thin. Kei lah in ka lo hmu chiang thei viau leh nghal. Thik enah pawh ka en lo. A chhan chu he mipa hian kei ngei pawh hi harsa takin min la lut a. Hmeichhe dang vang hi chuan ka lung ngai lo. Amah hi ka hre chiang em a ni. Thawmhnaw dawr ni awm tak zawnah chuan a ding a, min lo thlek zeuhin, Chhuk la, a ti sup, kei pawh ka chhuk ve mai a. Enge kan tih dawn tih ngaihtuah ka din reng lai chuan ani pawh lo kal ve a. Ka kutah min kaih a tum chu hawi kualin, A zahthlak, tiin a kut chu ka la sawn a, hriatthiam loh hmel fe hian min en ngur mai. Hawi kualin, Bazar a nih hi, miten mak min ti lutuk ang, ka tih takah chuan lu thing na na chung hian dawrah chuan a lut zui ve mai bawk a. A hnungah chuan ka zui ve dat dat. Pa fa hi kan ang ka ti, a lo naupang chhe zawk zawk tawh lo nen. Hmeichhe kawrfual inkhaina lam pan chuan a kal leh a, ka lo zui mawl tawp. A nu present tur atan chuan a nula ka tih bakah a chi ka ti vak lo. Kawr inkhai a en dan dan lai chuan kawr sen no dar bah chin te fual hnalh mai hi lo khai chhuak a, ka lam hawi zawng chuan a lo lek a, a ngaihna hre lo fe hian hei hi eng atan ka lo ti hu a, nui suk chung hian va inthlak chhin tih a ti sup a, kawr ming pek chu ka en a, a to dawn si, amah chu ka en leh thin a, ka thaw ta hak. Ka duh lo, ka ti chhuak phawng, mit zim sun a min enin. Va inthlak rawh. Hmanah ka sawi tawh kha, nakinah present ka pe ang che ka tih kha, a tih sup chuan. Derek-a'n thil min lo hawn kha ka hre chhuak a. Mahse a to e, tia ka hawi kual chuan dawra thil lo lei tur te leh dawr neitu ni awm tak te chuan min lo en hrek hrek tih ka hmu thei. Ka ban ta nge nge a, hawi kual vut chung hian a hawi kual chuan lo hrethiam nge hmeichhe pakhat chhe lo zet hi kan lam pan chuan nui sang hian a lo kal a. Kan bula lo thlen rual chuan eng nge ni ta puiin ngai em? Polite tak hian a lo ti far a, U Zoa chuan min thlek zeuhin inthlakna hi a ti deuh hmuk a, ka lo ip chawi. Ka sawi tawh em? He pa pui hi a mi ngainat loh te bulah chuan a tawng hi chhum bung thei lutuk. Chu nu chuan nui var var a min enin he lamah min lo zui la a tih takah chuan ka zui ve hna hna a. Ka hawi let leh a min lo la en run mai. Kan inthlak a, darthlalang hma kan ding chu mawi hi ka inti ve lutuk. Nalh inti tur em chuan ka pian te hi nalh hran lova, mahse mawi ka inti ve tak zet. Ka va chhuah chuan khabe dawm meuh hian U Zoa chuan min lo en vung vung a, a nui suk leh nghal. Zakin zam viau mah ila tih la erawh ka tum lo ve lutuk. Min lo pan hnaih lai chuan kha nu bawk khan nui sang chung hian Awi i ta tur ni awm tak a ni, i inhmeh lutuk. I u chuan a duat hle mai che a ti ta daih a. U Zoa ka en chuan rum fe hian chu nu chu lo en run mai. Ka nui a za lutuk. Ni e, unaute pawh kan ang ta ve ang. Ka lawm e, tiin U Zoa ka melh leh lai chuan kei chu min enin, Pek ru, a ti hluk a, inthlakna room-ah bawk lutin ka inthlak leh. Ka chhuah leh lai chuan U Zoa hian kha nu kha eng eng nge mawni hi lo hrilh a ni ngei ang, chu nu chu kun chhal mai. Ka pan hnaih lai chuan U Zoa'n, Ka nau a ni lo, customer te hi care tur, thil i sawi phawng phawng loh tur. Ka nau ni lovin ka bialnu nih kha a tih chu ka hre hman. Ka nuih za lutuk chu ka ding leh rih. U Zoa'n min hmuh takah chuan ka lam chu lo pan vatin ka kut kaiin pawn lam pan chuan min kai chhuak dawr dawr. Kawngah te kalin midang kal ve te nen chuan kan insul pel fua fua a, ka kut lah hmer nghet si, ka hah vek. A tawpah chuan ka tlin ta ngang lo, ka ding chawt. Ding ve in a lo hawi a, thaw chhuak ham ham in, I kal chak si, kawng a te si, miten min en zui zel hi, khawi teh ka kut hi thlah teh, tia min vawnna thin thlak sak ka tum chuan hnai fahran a min lo en in, Aih, mi in ka nau emaw an tih leh che khai duh mi? a ti bul ta hmuk. Awih lo fe a ka en chhoh lai chuan a ngai te bawkin min kalpui leh dawr dawr a. Dawr pakhat zawnah chuan min dinpui lehin kan inzui lut. Min lo buaipui vat mai. Engein duh lo in en rawh u, an lo ti zangkhai vah a. U Zoa chuan tle reuh lam chu panin thi chu en kual dun dun a. A thawk ni ngei tur chuan thi bih duk duk lai chuan eng lam ngei en deuh a tih chuan U Zoa chuan Thisin te hi lo lek chhuak a. Hei engzat nge? tiin chu nu zawhna chhang ta lo chuan a lo ti sup. Chu nu chuan nui sang chung hian, Sangthum zanga a ti nui ver ver a, ka lo meng kawk. Ka kut min vawnna tih tlak sak ka tum chu min lo en vut hian chu nu chu en leh a, kei bawk chu min lo melh leh. I duh zawng a ni em? a tih sup hian chuan rang zetin Aih ka ti nghal. Min en run a, I duh lo maw? tiin a dang chu en leh a, a kutah chuan ka lo hmer salh a, min lo en vat. Enge ni? a ti dam thlap. Hetah lo kal teh tiin kil lam pan chuan ka kai dawr dawr. Mak tiin mi thenkhat chuan min en haw mai. Ngati nge hetiang hian i awm a? ka ti hap a, mit zim sun a min enin Engtiangin maw? tiin ka sam tla chu ka bengah min zeh sak pah zeuh a. Engmah hi ka duh lo i hria em? Engmah hi ka duh lo. Nangmah hi ka duh che. Hetiang tle reuh tih vel hi enga tan mah ka ti lo, ka ti leh ta hap a. Hetianga awm hi ka duh lo, nuam lo ka ti tak zet bawk. Ka biang tawn tawn a lo dawmin amah en thei tur chuan min siam nghal a, tap tep hian ka en ve kar. Nui suk chung hian, Thingtlangah thil mawi leh man to tha tak tak te ka pe in ka lei sak thei lo che a. Hetah khawpuiah kan kal a, ka thei ang chu tihsak vek che ka duh, a ti sup. Mahse ka duh ve lo alawm, ka tih mek lai chuan a kut zungpuiin ka hmui chu lo tuai zeuh. Shh! Tun bak ka tihsak lo vang che, tun chiah aw. Saw chauh saw min pawmsak rawh, a tih sup chuan hahthlak ti zet hian ka en tawp. Min nuih vur vur leh nghal. A to e, ka tih lai chuan mit ko san ak chung hian, I rin phak bak aia hausa ka niang, a ti sup a, ka awih lo lutuk chu ka ner sawk. A tawpah chuan thi chu min lei sak leh a, min awrh tir thlap mai. Dawr nghak tu nu chuan keini chu min entawn zak zakin, I nau a sawi zo hman lo, rang fe hian U Zoa chuan, Ka bialnu, a ti hmuk a. Chu nu chu meng buai deuh nak mai, ka nui a lo za leh lutuk tawh. Chu nu chuan nuam a ti vak lo, min entawn zak zak a. Aw a nih chu i bialnu chu duhawm tak zet a tih chuan U Zoa chuan chhan pawh chhang let lo. Keimah zawk chuan nui sanga chu nu chu enin, A ni muk kan lawm lutuk e ka ti sep a. Kan inlei zawh chuan U Zoa chuan min kai chhuak leh a, a kal chak lutuk chu ka hah vek. Dingteh u zo ka chau a nia tia min kaihna ka bet sak takah chuan a rem laiah chuan min dinpuiin min en vung vung mai, enge hriat ni? Ka upat hmel viau em ni? a ti sup a, mak ti deuha en ha chung hian Ai ngati nge? ka ti ha a, min chhang lawk lo hian Ka bialnu i ni tih ka lantir pawn tuman ka bialnu i ni tih hin awih lo a tih hmuk chuan ka nui chhuak hak a. Ka nuih chu za lutuk. Hei vang hi ni maw kha ti vak a chak a min kalpui ni. Keimah zawk chuan a kut chu chelh nghet sauh sauh in a ho lutuk. Ka bialpa i ni tih hi mi ten hre lo mah se nang leh keiin kan hria a a tawk lutuk tiin ka nuih sang a. Nui ve suk chung hian kan inzui leh a, thingpui dawra min luhpui chuan pawi ka ti vak lo. Order te lak zawh chuan a lo thleng a, kan ei nghal. Kan thil ei lai ve ve chauh ngaihtuah a kan ei malh malh lai chuan kan bul lawkah hian U Zoa chuan lo ko a, ka en vat. Nula hmel tha deuh ti ila naupang chhe zawk zawk tawh lo tih hriat deuh hian nui hmel pu sang chung hian U Zoa hi lo en reng a. U Zoa pawh chuan chu nu chu en ve in a nui suk. Chu nu chuan kan bul lawka thutna chu pawt chhuak ve in a lo thu a, mak ti deuh tak hian ka lo en ha a. Manners a hre lo ka lo ti ve lutuk. Kei chu min en in U Zoa chu en leh a, chutah, I nau nge hei hi? tiin kei chu min en zeuh. Hei hi a tih lai tak chu ka lo helh ngang mai. Chiang zeta chu nu chu en in Ka bialnu a ti hmuk a, chu nu chu a ngaina zawk zawk lo tih a hmelah ka hmu thei. Nui tawi tak chung hian kei chu min en leh a, I va duh naupang ve. Entih maw hei, i bialpa te nen hian college kan kal ho thin a, khatih hun lai vel khan Diki nen an inngaizawng a, an inhme sin aw a tih chuan nuam lo ti lutuk hian U Zoa chu ka melh leh thin a. Thil a ei mual mual tih loh chu tawng ve tawh lo. A duh tawk mai dawn emaw ka tih laiin duh tawk mai lo chuan nui hak hak chung hian tlemin Diki kha chui tluk lo deuh. Hmeichhe hmeltha deuh mai hi nia tia hmeltha vak chu ni lo tiin a nui leh a. A tawngkam chhuak vel chu ka ngei nghal tawp. Ka rin ai daihin a duh hniam tia u Zoa en cheuhin kei min en leh a. Min tih chhan tih hai rual a ni lo. Ngawi hmak rawh. Ka dawh theih lai che hian chhuak rawh. I hmel hian ka insum theih rengna hi a tihchhiat hma hian, tiin U Zoa'n chu nu chu en rawn a. Tuna a mitmeng ang hian min en ve ta se, hlauh luatah ka thi dang lo chauh ang. Chu nu pawh chuan U Zoa mitmeng chu a hrethiam ve ni hmiang, tum deuh bur chung hian, Zo hmangaihsang, tiang khan min ti hauh suh. I hria em? Ka rin aini class lo. Kan college kal ho lai ngaihtuah chuan a tih lai mek chuan U Zoa chuan dawhkan chum ri pawp chung hian hnai zetah awnin chu nu chu rum fe hian a en ngulh a. Kan bul vela awm ten min en thap tih ka hmuh chuan U Zoa banah chuan ka vawn sak a. Chhuak ang, min min en ania a zahthlak tiin ka bag chu la in ka tho chhuak a. Mahse U Zoa erawh a la che eih lo, thum zet hian Mahni pa te ngei pawh that hreh lo tu hian kam khat pawh han chhak chhuak leh teh. I tanna ngaiah dah let tur che hian eng thil pawh ka tih ngai se ka ti ang, tiin a en run a. Ka pawh tawng tawng takah chuan ding ve ruai ruaiin chu nu chu a saipir a kawk lehin, Fimkhur ang che, a la ti hram. Pawn lama kan inzui chhuah takah chuan thawk ka la suai suai a, ka lo hah hman vek alawm mawle. Ngawi rengin kan tlan hawng a, ka rilruah chuan kha nu kha tunge ni ang tih zawhna hlir chuan ka khat. Rei loah kan thleng a, ngawi rengin ka kut kaiin a thil min leisak te chu a kut lehlamin a khai bawk a. In lam pan chuan kan inzui a, inchhung kan luh chuan min lo awm ve nuk tawh mai. U Zoa nu ber pawh hmuh tur a awm lo. E, Mama in lo haw tawh maw? Va insiam ula, hei hun serh te pawh kan chan dawn hnai a, a lo tih chuan U Zoa chuan min en zeuh a, Chho ila, a lo ti sup. Bu zeuhin kan inzui chho a, an chhungte ni ngei tur lo awm ve te chuan min en duh ngang mai. Mahse engkim an hre vek dawn tho va, zahah ka la lem lo. Room kawt kan thlen rualin min en a, Kha nu thusawi te kha engah mah ngai suh aw, a tih sup chuan ka nui sang. A ho lutuk, nangmah bet hrim hrim te hian min ti buai lovang, ka tih chuan nui ve suk chung hian min kuah hlu hlu a. A rimtui zet chu ka hip lut vang vang. Ka lu a fawp vang vangin rei lo ah in la hrang a. Le va insiam rawh le, tiin min en a. Awle a nih, ka kal aw, ka lut zui nghal. Ka inbual thuah ka ka insiam zui nghal a. Ka insiam zawh chuan U Zoa min lei sak ngei mai, kawrfual leh thi kha ka awrh a, mawi ka inti ve ngang mai. Room kawngkhar an lo kik karh karh takah chuan Aw ka lo kal, ka bag chu la in kawngkhar lam pan chuan ka kal nghal. Ka hawn rualin U Zoa hmel ka hmu nghal a, coat vut buak rawng hahin A su thi nia, a inhmeh lo ka tih chuan dawt ka sawi tihna ni mai. Inhmeh tak a ni. A hnathawh thawmhnaw hak pawh khan a inhmeh viau laiin hetia coat suit nen han hmuh takah phei chuan pa tak hi a ni. Ka lo en reng ni ngei tur a ni, nui hawk hawk hian a lamah min pawt hnaiin amah chu ka bawh rawk rawk a. La nui reng chung chuan a taksa nghet thlupah chuan min kuah bei hlunin ka en chho haw a. A hmel pawh tha lutuk. A hmelchhia ka tihna lam ni lovin a hmel hi tha han tih tur ang hi ni lova. Mahse amah hi a pa kan tih ang chi hi ni. Ka che lo viau em ni? tiin min kuah reng chung hian a lo kun hniam a. Ka hnarah fawp zeuhin a inla hrang leh a, min en uluk ngang mai. Ka zam tawh teh reng nen. Chutia hnai zeta min en phei chuan ka khur chhe lo chauh alawm mawle. A lungawi tawk aniang chu bu nghauh nghat chung hian Ka naute hi hetiang em em hian a lo hmeltha ni maw? tiin a mitmengah pawh chuan a thusawi chu a dikzia ka hmu thei ni mai hian ka hria. Awm tha mai teh ti hlaka inla hrangin ka zam lutuk chuan kan inthlek leh vel ta ringawt a. Laichenu lo kal rawh le a tih takah chuan lei ka chhuah vak. Nui khi sukin a kut chu lo lek chhuak a, ka vuan ve mai bawk. Nghet zeta hmer salin kan inzui thla a, rei lovah mipui tawng ri mur mur chu ka hre thei. An tam tham ve hle in ka ring. Ka rin ang ngeiin an lo tam tha ngang mai a, ka en ringawt pawh chuan ka zam. A chhan chu sawng ka hmuh zo zaiah sawn U Zoa chhungte bak hriat ka nei ve lo. Ka chil ka lem khalh a, ka kut nghet zeta vuantu chu ka en a, min lo en ve. Engah mah ngai suh, i bulah ka awm reng ang, a ti sup a, ka nui khi sak ringawt. Step kan chhuk lai te chuan hmu hlawm lo mah ila, min en thup anga hriatna ka nei. Kan thlen thlak rualin U Zoa chuan a thiante ni ngei lam pan chuan min kalpui nghal a. Mipa pali leh hmeichhia pali tho lo awmna ah chuan kan ding. Ehe bro, kha kha maw i lungdumtu chu a va che lo ve. Pakhat Derek bula nui sang a dingin a tih chuan U Zoa chuan chu pa chu en ngawrin Hmingsangzual over hauh suh tiin mipui lam hawi zawng chuan min dinpui a. Gift lei tur ka ni reng na a, mahse khatiang kha kan dinhmun te ni vangin ka lei ta lo kha nia. A pawi lo ang chu maw? An titi bawrh bawrh hlawm a, keipawh min be ve zeuh zeuh. Hun serh te chun chen a, milian chhungkua an ni tih chu U Zoa nu birthday na lo kal. Mizoram huapa milian kan tih te lo lan danah hian a hriat a, ka rin loh deuh deuh ka hmu hlawm nuk mai. Hun serh te zawh chuan U Zoa chun lo ko peng ve sek nen ka bulah pawh awm tha mumal hman lo. Derek thiante nen chuan kan inkawm chawt a ni ber a, chaw kan ei dawn thleng chuan U Zoa hmel hmuh tur a awm lo. Lo ka rawh nunpui chaw ei ang u tiin U Peki, Derek-a bialnu chuan min lo ko a. Ka hawi kual a, U Zoa ka hmuh tak si loah chuan ka zui ve. Chaw kan ei lai te chuan rilru kil khatah awm reng a, ka lungawi vak tawh lo. Hetah tumah hmelhriat tha ka nei lo tih hre reng chungin min hruai a. Chuti chung chuan hetiang hian a hmel hmuh tur awm miah lovin a reh a. Eng pawh ti dawn se min hrilh ve ka rin nen. Chaw kan ei kham a, mahni te chuan ka room ni thinah chuan ka thu ngawi kar. Inhnuai lama thawm chu ka room awmna atang pawn ka hre thei a. Daru ka pel tawh a, tun thlenga U Zoa hmel hmuh tur awm lo. Ka inngaihtuah lungpuam a ka ta chhuak at at. Ka phone a rik chuan ka en vat a, number lawng a nih vangin phur lo feh hian ka la a. Hmeichhe aw in nui har har chungin, I message kha en rawh a tih chuan phone chu dah hlain mak ti fe hian ka en. Ka ngaithla leh a, Tunge? ka ti fel awrh tihah a call a tawp hmak mai. WhatsApp ah chuan lutin number hlang atanga message chu hawngin ka download nghal. Ka thil hmuh vang chuan ka phone chu chhuatah ka thlauh bawlh a, ka en ngawt ngawt. Engtin nge nih theih? Ka phone chu chharin ka en chiang a, U Zoa ngei a ni. A thawmhnaw hak thlengin a la ngai. Ka mittui chu tih tlak loh tum zet hian ka khap sak sak a, ka nuih te chu za. Message ka hawng tih hria ni awm hrim hian. I hmu maw? Ka sawi kha. Ka bulah bawk a lo let leh ang ka tih kha. Thil ka ti sual a, tunah chuan ka inhmu chhuak tawh a. U Zoa pawn min hrethiam tawh. Pawimawh ber chu nang hi i ni. Kan inkar ti chhe tu ni sung che tih hi lo thawn leh a. Ka mittui a far fap mai. Tunge he nu hi ni ta ang? Tinge U Zoa hian a fawh? Ka ṭah chhuah mai loh nan ka hmui ka pet ngar ngar a, khumah chuan mu in puan chuan ka in lukhuh a. Ka rilru na lutuk chuan ka taksa pumpui a ti na vek thei hial mai. Hetiang a ni dawn tih lo hre lawk hmasa ila ka zui tawp lovang. Ka lo muhil ni ngei tur a ni. Ka kawngah hian min kuahtu awm tlat a ka hriat avang chuan ka lung a phu nghal dup dup mai. Muang changin ka tawlh sawn a, mahse a ngai te chuan a lamah min pawt hnai leh hrut a, ka thaw em pawh ka hre tawh lo. Khualah a thim tawh tih hriat zet hian dim light a inchhi a. Tunge min kuahtu hi ni ang tih hlir chuan min zem a, rang zeta thawh chhuah tuma chet lak ka tum rual chuan mipa aw thum sup hian, Naute ka chau a ti sup a, ka thaw suai suai. U Zoa ni, mahse tlaia ka thil hmuh te khan. Ka thluak chu luh leh nghal a. Rang zet hian ka tawlh sawn dawrh. A lam hawi chuan ka insiam rem nghal bawk. Phak deuh chuap chung hian min lo en a, ka awm dan vang nge a hmel chu buai deuh nak mai. Ka ṭa chhuak nghal a, ṭap lo turin ka hmui ka pet ngar ngar. Ka awm dan avang chuan thu chhuak hluai chung hian min lo ban a, rang zetin khum sir lamah ka tawlh sawn nghal. A sam buk lam lek lek tuai chho puat chung hian, Enge dik lo awm? a ti hawk a, ka la chhang lo. A lo tawlh hnaih leh rual chuan khum atangin ka tho chhuak nghal a. Makti leh hrilh hai hmel pu chung hian min en run ringawt. Naute, enge thil awmzia? Tinge hetiang hian i awm a? a ti sup a. Hetianga pangngai taka min be thei te hi a mak ka ti zawk. I tenawm lutuk. Insum hman lo chuan ka ti chhuak phawng a. Mit zim suna min enin ka lamah lo tawlh a, kei ka lo tawlh hnung. Mahse chhuatah a lo din ve rual chuan min en nghal run mai. Thil dik lo a awm em ni? Dam dap hian a ti sup a, ka nui ro hak. Thil dik lo awm lo ve. I tenawmzia ka man chhuak a, chu zawng chu tiin ka nui lui sang a. Engmaw? Enge ka tenawmna? a tih leh chuan ngei leh haw zet hian ka lo en ran. I hre lo maw? tiin ka zawt nawn leh ngat. Thaw chhuak hawk hian, Hre lo, a ti hmuk. Ning hmel a pu tawh zawkin ka hria. Khum lam panin ka phone chu ka zawng a, ka hmuh rualin WhatsApp a thlalak min lo thawn ho chu a hmai zawnah lek kangin hnai fe hian ka dah a. Mit zim sun a en ve in a en zo ta maw tihah ka phone chu la la thla in I hmu em? tiin a mitah chuan ka en ran a. Hmu e, kha thil kha ka sawi fiah thei. Sawi zawh tir duh lovin ka kut ka vai thuak a. Sawi fiah ngai thil a awm a nih chuan thil dik tawk lo a awm tihna ka lo ti khauh. I rin dan kha dik lo. Kha nu kha rui a, ka inrin loh hlanin kha thil kha ti a tih chuan awih lo fe hian ka lo en. Ka en dan a hmuh chuan rilru buai hmel fe hian min ring rawh a ti halh. Engmah ka sawi tawh lo, ka en ngawt ngawt. Naute tia min khawih a tum rualin ka lo vai per lawp. Min tawk suh. Tlai dar hnih atanga zan dar ruk thleng i hmel hmuh tur a awm lo. Chu chu engtin nge i sawi fiah dawn? ka ti nghat a, ngawi hmawk hian min en run run ringawt. Kha ka sawi kha maw? Ka ring che a, heti chen ka zui che sin. I lo mak hle mai. Engmah sawi tur ka nei tawh lo, min chhuahsan rawh. Naktuk zingkarah ka haw nghal dawn, tihian tawp rawh se, tiin rilruna deuhin khum lam pan chuan ka kal a. Ka kuta min vuan ding chawtin thinthlak leh mai ka tum lai chuan nghet zet hian a vuan a. Min thlah rawh ka hua che, ka ti vin tuar. Ka au hi ni ber. Mak ti hmel pu hian min en ka ti mai. Ni e, hetiang hian ka la awm khum ngai miau lo. Naute, min ring rawh ka phatsan lo che, a ti chhuak hawk a, ka mittui chu far thla pap. Ka mittui a hmuh rual chuan buai hmel fe hian min lo hnaih rawk rawk a, min kuah khawm nghal vek. Tal bat batin, Min thlah rawh, ka hua che tih hria la, min khawih suh. Ngati nge, ngati nge a? tiin sawi zo thei lovin ka tap chhuak hak a. Ngawi rengin min kuah tawp. Ka tap nasa bawk a, ka zui nguai mai. Khum lamah chuan min hruaiin min mut tir a, ani pawh lo mu ve nghal. Engmah sawi tur ka hre tawh lo. Ka thinzawnna ngut ngut tih loh chu. Ngawi renga kan awm hnu chuan dam dap hian tlaia ka awm loh chhan kha chu Diki thlanah ka kal a ti sup. Diki a tih chu a bial nuhlui kha ni tih ka hre nghal. Tlem chuan ka thaw veng huai a. A ngawih leh vang vang hnuah amah bawk chuan I thinrim ka hlauh vangin ka hrilh duh lo che nih kha. I rilru nat hi ka hlau va, chuvang a ni. Chuan kha thlalak chungchangah kha chuan i hmuh ang kha ni lo. Kha nu kha a vawi khat nan kut ka thlak a tih chuan ka en vat. Dawt sawi hmel a pu lo, min lo en ve in min nuih sup. Ka biang chu lo piai zeuh in. Mahse i ngaihtuahna kal sual in a lo luh thuk pui lutuk che a, i lo nat pui chu ka tih palh. Diki thlah nana thlanah khan ka kal a. I hria em? Helai tawt ṭun ṭhin kha a rei sin, tiin hahdam hmel fe hian thaw la suai suai a. Mahse, Kha nu khan in inngaizawng thin a ti lawm. Naupang chhia zeta ka tih chuan nui hawk chungin a ngaihtuahna mai mai a nih chu. Ka hmangaih hi engmah in a tihnat ka phal hleinem a tih chuan phawk hra hian ka en a. Nichin lawka ka chahpui te kha chu a bo vek tawh. He mipa thusawi hi ka ringhlel eih lo. Ni e, mi thusawi vang mai mai khan ka ngaihruatna a tikal sual nasa hle ni. Min hmangaih thei lo ang, ka sawi zawh rual chuan. Ai a ni lo, ni e Diki kha ka hmangaih ta lo tihna a ni lova. Mahse ani chu i sawi ang khan he leiah awm ve tawh lo. Engtikin nge, eng hun lai nge ka hre lo. Mahse ka hmangaih che tih hi hria la, ring rawh, a ti sup. Lawm zet hian, Keipawn ka hmangaih che. Ka tawngkhum dan che kha ka rilru nat vang tih min hriatsak rawh aw, tih palh. Zawt fiah hmasa tur che ka ni sin, ka ti sep a, ka hlim tak zet. Min hmangaih a nih chu. He mipa vawt tak hian kan titi zel takah chuan dar hnih dawn a ri ta reng mai. Mut chhuakin min zem chiai chiai a, U Zoa awril zetin a, Ka Mangram Lalnu i nih angin i Mangram Lalpa ka nih ve theih nan theihtawp chhuahin ka hmangaih ang che. Ka hun kal tawh chu eng pawh ni se tun hun hi ni pawimawh ber chu. Ka hun tawn te pal tlang thei turin hun pawimawh zia min hriat tir a, ka lawm e. Ka naute ka hmangaih che a tih sup chuan nui seiin Mangramah chuan ka pil lut riai riai a. A tawp ta.